I economy ti sang turin ar note leh ar chaw tha zawrhna Allwin Agency hun thar veng min lo pan ve rawh le. Awle, tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi thawnthu tawi inziah siaka lawmman pahnihna dawngtu kha a ni a. A ziaktu hi Chester Ralte niin a ngaihnawm leh viau turah ngai ang. Tlai lam ni tla tur thlirin tlang theng thaw nuam tak maiah nula leh tlangval pakhat hi an kal a. Chu tlang sang tak maia lungpui tohlawt lian leh phek thlur maiah chuan thu in a mipa zawk chuan chemte te reuh te kengin titi siam siam pahin thingtang ro hi a suih pah malh malh bawk. Chutianga an thut reng hnuah chuan hmeichhia zawk chuan mipa chemte ken lai chu laksakin lungpuiah chuan a hming a ker neuh neuh a. Mahse rei pawh an la thu lovang tia. Chutianga an titi melh melh chu eng thu emaw avanga inbakkaiin an inhnial zui ta hrep mai. A tira zawi te te a inhnial kha rei lo te a an awrawl pawh chu a rawn ring sawt ta viau a. A mipa zawk chuan kut hial a thlak ta. Ani hmeichhia lah chu lo tlawm duh bik hek suh. Hindi leh Mizo tawnga rak pawlh nuaiin a chemte ken lai chuan mipa zawk chu vih tumin a vai ta fua fua mai a. Mahse mipa chuan lo dang a man bet lawkin chuan awmna lungpuiah chuan a lu chu a tauh tir ta chawrh chawrh mai. Reilo teah chu nu chal atang chuan thisen hi a rawn chhuak zawih zawih a, mahsela a la duh tawk mai lo. Chu pa chuan hmeichhia chu thut betin a theih pa tawpin a nghawngah a reh sak ta vak mai a, reilo teah hmeichhia chu a thi ta der mai a ni. Chutianga rehhlum hnuah chuan mipa chu a han hawi kual vel a, mahse tumah mihring a hmu lo. Chutiang a nih takah chuan a rehhlum nu ruang keah chuan hnukin kham sang tak maiah chuan a theh thla ta a. Kum sawm hnuah chuan. Chu kham sang tak mai leh bir thla vut maiah chuan thian pathum hi an uai thla mek a. Nuam an tiin nula pahnihte phei chu an khek tuar tuar reng mai. A uai thla hmasa ber Zodina pawhin a phone phawrin thla chu a la kual vel nasa hle bawk. Tuna an uai thlakna lai kha meter sang thum vel laia sang hi mual leh mual inkar mual hniam laiah a inkhawh lut a. Chuvangin thingkung chu sawi lo. Hnim lian deuh ṭo pawh awm lovin khampang zawng zawngah chuan lung tohlawt lian tak tak mai a awm thluah a. Chuvangin tlang hmawr lam atanga thlir thlak phei chuan a rap awm lek lek zawk hial a ni. Chutianga hlim leh fimkhur taka an uai thlak lai chuan an thianpa pakhat uai thlak ve tuma inbuatsaih mek lai chu a rawn hlawm thla tawp mai. Hmeichhe uaithla hnuhnung zawk chu rawn delhin tlang chunga a inthlunna hrui inbat tang chu a pit thla zui ve ta nghal bawk. Chutia hlau thla bara kham panga tawlh thlak zur zur lai chuan a thiannu chuan a hrui pit chu a rawn man hman hlauh a, vanneih thlak takin hmeichhia zawk chu a tla tlang lo hlauh. Chutih laiin tlang hmual atanga rawn tla pai erawh kha chu hrui kha a la insuih ve hman lo vangin khamah a rawn insawh thla zui zel a. A hnuai bera awm zo din a, uai thla mek chuan amah chu a rawn delh dawn ngei a a hriat avangin a theih ang ang a lo inthen sawn chu a tum ve mek bawk. Mahsela a hman ta bik lo. Chu kham a rawn lum thla pa chuan Zodina chu a rawn delh leng lawp a, hrui erawh chu a chat lo hlauh thung. Mahsela a rawn den len lawp avangin a inthen a, kham panga lung toh lawtah tak chuan na lutuk tak maina tukhum chu a va tauh ve leh ta chawrh mai. Chu hrui sei takah chuan a uai ta hnawk a, a hnar leh ka atanga thisen rawn chhuak chu chu kham sang tak maiah chuan a far thla zawih zawih mai a ni. Heng thian ho pali te hi mipa pahnih leh hmeichhia pahnih niin Angels Adventure Club member vek an ni a. Lalrinhlua, Malsawmtluangi, Esther Lalrinsangi leh Zodinpuia te an ni. Tuna an kalna hmun hi Durtlang North-a ICFAI University far hmun chhak lawk, a veng neitu tena hming ziak tlang an tia a ni a. Helai hmun hi hmun sang lai leh tlang tia an sawi ve thin niin a tlang inkhawh tawn tirh chu Ma Enga tlang tiin an sawi bawk. Mimal ram niin a tlang mual tawp lam erawh ICFAI University Mizoram ta a ni a. Ma Enga tlang an tih leh far hmunin a kar che tihna a nih chu. A tlangzawl thlen hma deuh hian Mizoram Social Welfare in ram zau tak an nei a, Special Home an dah bawk. He Special Home chhak lawk mai hi tlangzawl chu a ni nain a hmun a reh a, a thengthawina tlang ko lam chu a bir vut thung. Kan sawi tawh ang khan meter sang thum vel lai a sang a ni. Chumi tlang ko hnuai lam chu ram hnuai a ni tawh a. Zing ni chhuak leh tla lam hi a hmuh theih ve ve mai bakah thal lai tih lovah chuan Lengpui Airport pawh chiang takin a hmuh theih bawk. Helai hmun hi hming ziak tlang an tihna chhan pakhat pawh lungphek lian tak mai hi tlang hmawrah hian a awm a. Chu lungpuiah chuan chulai tlanga leng vak te chuan hming ziak thinin chu chu a hming put chhan a lo ni ta a ni. Kan sawi tawh ang khan chulai hming ziahna lung chu tlang hmawr bawk a awm a ni a. A hnuaiah chuan mihring sawm vel leng tur thutna hi lungpui khuar a awm leh. Chu lung chu kham lamah a lawr chhuak vun mai bawk a ni. Chutianga an chet sual takah chuan hmeichhe pahnihte chu an tre tuar tuar a. Hmeichhe pakhat zawk, a uai thla hmasa zawk Mali chuan a thiannu Estheri uaina hrui chu a kut pahnihin a pawt bet rang rang a. Mahse chutiang chuan rei a vuan thei dawn lo tih a hriatin a theih ang angin a rilru a tifim lui hram hram a ni. Mahsela a taksa khur erawh chu a reh mai thei bik lo. A thiannu Estheri lah chu a hnuaiah a inkhai then nawlh nawlh a, lungchhe van kaiin a tap hawm hawm reng mai. Mali chuan a theih pa tawp a ringin a thiannu chu a zuk au a. Mahsela thli a thawh nasat em avang leh aw chu a thang khawk nasat em avangin Estheri chuan a thiannu au ri chu a hre mai lo. Chutiang a nih takah chuan Mali chuan a thiannu uaina hrui chu a theih ang angin ama uaina hrui a inbah tanna ah chuan a suih zawm ta a, amah pawh chu zawi muangin a chhuk thla ve hret hret bawk. Tin, an thianpa pakhat lu thi zawih zawih, inkhai zawih reng chu a thih a la rin lo vangin a ko tuar tuar reng bawk. Chutianga Malina hrui a ti hniam zel chu Estheri lah chuan mak a tiin Mali chu a rawn au va. Mahsela ani erawh chuan an thianpa Zodina buaipui a ngaihthuin a lo chhang vat thung. Thisenina a bual nuai Zodina kianga zuk thlen chuan thli chu a thaw nasa in van boruakah chuan chhum chu a let tup tup reng a. A zuk thlen hnuah chuan Zodina hrui chu manin amah Zodina chu han sawi leh nawk nawk a ko pah reng bawk. Chutianga a koh vak vak hnuah chuan Zodina pawh chu a rawn che ṭalh ṭalh a, mahsela a la meng chuang lo. Chutih laiin chu ringawt pawh chu Mali lawm tawk a tling tak zet a. A hnuaia Estheri awm mek hnenah chuan Zodina a la dam thu hrilhin ani pawh chu a lawm kher mai. Zodin, Zodin, thi miah suh a ti mawlh mawlh reng mai a ni. Tichuan Zodina kawnga a inthlun behna chu chelin a uaina hrui chu a phelh sak ve zel a. Chumi rual chuan ama uaina hrui pawh chu a phelh ve zel bawk. Zodina chu tih harh tumin a ko mawlh mawlh reng bawk. Tichuan khampang hrul zel a uai thlain darkar khat vel a ral hnuah chuan meter 150 vel lai chu an uai thla tawh a. Han uai chho leh chu an tan tih rual chi a nih lo vangin kham hnuai tlema hmun awih lo deuh laia insiam rem tumin an uai thla ta phawt a ni. Reilo teah chuan tlema hmun zawl deuh lo awm chu an hnaih ta a. An hrui chuan kha mawng chu a thlen zawh dawn chuan lo vangin Mali chuan Estheri chu han au leh phawt a. A uaina hrui chu phel a, hmun zawl deuh lai lo inham tang turin a hrilh ta ringawt mai a ni. Chutih lai chuan ruah mal lian pui pui hi a rawn tla phoh phoh tawh a, Mali pawh chu a hmanhmawh tak zet tawh. A thiannu Estheri chu au chung zelin zawi muangin a rawn innghat ve ta a. Ani Estheri pawh chuan Zodina chu lo chelhpui vatin an thei ang angin lei charah an muttir ta a ni. Estheri chuan mittui tla zawih zawih chungin Zodina hmaiah thisen chu hruk sakin a ko mawlh mawlh reng a. Ani Mali pawh chu a lung a chhiain an thianpa Rinhlua a hmangaih ber tlakna lam chu a thlir vawng vawng mai a ni. Chutih laiin khua lah chu a thim ruai tawh si a, ruah lah chu a tam telh telh mai bawk si. An uai thlakna tlang hmawr lam chu Mali chuan a han thlir a, rapthlak zet maiin a lo thim chho ruih. An awmna kiang velah lah chuan mihring hnu hma reng reng chu hmuh tur awm lovin ramhnuai pil ril tak vek mai hi a ni. Ni lo, ni lo, ka duh thei lo, tia Estheri tap ri chuan Mali chu a rawn ti phu zawk mai. Rang takin an awmna lamah chuan a tawlh hnai a, Zodina chu a chat thla a ni tih a hrethiam vat. A awmah chuan Estheri chuan a bawh a, a tap chu a bang thei meuh lo. Mali pawh chu beidawng takin a rum nghut a, a thiannu Estheri chu kuahin a tap zui ve le. Chutih nak a laiin ruah lah chu a sur tam telh telh a. Kawl lah chu a phe nasa in an kiang lawkah chuan trek chu a rawn tla ri chuai chuai mai bawk nen. Chutih lai chuan an awmna chhak lampang atang chuan thil eng emawni hi a rawn tla ri hum hum a, hawi pawh an hawi chhuak hman meuh lo a ni. Ruah sur nasa tak avangin an awmna chhak lam lei a rawn tawlh thla hi a lo ni a, mahse tam erawh chu a ni lo hlauh. Chutih laiin an awmna hmun chu hmun zawl tak a nih loh vangin chu lei tawlh chuan an vai maiin an hnuai lam khamah a rawn hnawl ve ta a. Thui erawh chu a ni hauh lo nain an chauh tawh em avangin chirh kawi tak zingah chuan rei fe chhung chu che lo chang lovin an let reng mai. Ruah a sur nasat avangin chirh erawh chu an kai mang lo va. Thei leh thei lovin Mali chuan a thiannu Esi chu a ko mawlh mawlh reng bawk. Ani pawhin a thlang lawk atang chuan rawn chhawnin thei leh thei lovin a rawn vak chho va. A thiannu kianga rawn thleng chu a chau ngang ni tur a ni, a bawk nghal thlawp mai. Reilote ah chuan Mali pawh chu rawn thu chhuakin a thiannu Estheri chu a han ko mawlh mawlh a. Ani lah chu a chau nge ni, a rum deuh nghut nghut ringawt. Mahsela a sawi nasat em avangin reilo te ah Estheri pawh chu a rawn thu chhuak ve leh ta a. Chuti chung chung pawha a la koh mawlh mawlh reng avangin a thiannu Mali chu a en hu ringawt. Mali chuan an sir piah lam chu khap pawh khap lovin a melh reng a. Eng thil nge ni? tia Estheri'n Mali hawina lam a han en ve chu mak a ti kher mai. A bialpa Zodina chu an piah deuh hlam 20 vela hla ah Khampang awih lo lai hnim zingah lehlam hawiin a lo thu reng mai hi a lo ni a. A hmaiin a kut chu a lo khawih mawlh mawlh tih pawh chu an hmu thei. Mahsela khua thim chian tawh em avangin chiang tak erawhin an hmu thei hauh lo thung. Chutah zawi sapin Estheri chuan Zodina hming chu a han lam mawlh mawlh a. Tap deuh pur chunga a lama bawk vak chunga kal a han tum chu Mali chuan a lo man bet vat. Ni lo Es, thil eng emaw dik lo a awm a ni. Lo kal rawh, hnuai lamah i chhuk zawk ang, a tih pawh chuan engin nge maw ni mawlh ni. A tang deuh ṭung a, mittui tla zawih zawihin a hmangaih leh a bialpa ni bawk Zodina hming chu a ko mawlh mawlh reng mai. Tichuan muang changin kham pangperah an inkuah phei ta a, Lum mai a hlauhawm avangin hnimbuk tawi te te chu an vuan phei zel bawk. Chutianga pen sawm emaw vela an hnaih tawh ang tihah chuan Estheri chuan a theih pa tawpa ringin Zodina chu a ko ta vak mai a. Ruah sur ri nen a aw ri pawh chu hriat har tak a ni. Mahsela an thianpa Zodina lehlam hawia thu chu muang changin a rawn lehhawi a. A taksa erawh chu inher ve hauh lovin a lu chauh chu hnung lamah a rawn inher ta nih chu. Chu mai bakah a hmai vun chu a kutin a hik mawlh mawlh a, a mitmeng lah chu a pual ru mai leh nghal. An thian dun chu chiang taka rawn melhin rapthlak takin a rawn nui zui huah huah a, anni pahnih hlau leh phu chiang lutuk pawh chu an che thawt. Leng dawrin an thlang lam khamah an lum thla ta vawn vawn mai. Chutianga thui fe mai an lum hnuah chuan Mali chu a ri dawt a, a ṭe nghal ṭhawt. Estheri erawh chu a chhak deuhva hnim bukah chuan engtin tin emaw a inham tang hram hram thung. Kha mawng lam an lum thleng hial a, mahse kha mawng lam erawh chu ral atanga thlir ang ngawt erawh chu a lo ni hauh lo. Tin chu mai bakah an lum lai khan ngil taka lum lovin an insawhsawn kual ve nasa hle a. Chuvangin an uaithlakna atanga teh a ding lam meter 30 emaw vel laiah an awm tawh thung a ni. Chutih lai chuan ruah pawh chu a han ti tih tawh a, mahse khawpui erawh chu a la ri nasa kher mai thung. Mali chu vangkung lian tak hian lo dangin a ngal takin chu thing chu a zuk sawh a, a ngal ruh pawh chu a tliah phah ta a ni. A na ti lutuk chu a tre tuar a, tap chungin a thiannu Estheri chu a ko pah nghek nghek bawk. Ani Estheri pawh chu thei leh thei lova hnim buka inpawt khalh chungin a rawn mawng tawlh thla ve mek bawk a, ani pawh chu a insut deuh hlap hlap reng mai. A rawn thlen thlak hnuah chuan Estheri chuan Mali zang thal reng chu a rawn kai tho va. Thiannu, ka ngal ruh hi a tliak niin ka hria, tih pahin a ngal chu a dawm vawng vawng mai. Rum khur deuh hlawk hlawk pahin Estheri chuan Mali kekawr khup ṭet lai chu a han pawh thler sak a. Aw, eng thil nge maw kan tawn tak le? Kei chu ka hla va ni, ka duh thei lo. Zodina kha, tiin a han ṭap leh rih. Mali chuan chau taka thaw kawk kawk chungin. Es, ka hria e, mahsela awmzia awm tawh lo, kan intih pachan a ngai a ni, tiin a thiannu chu a lo hnem ve bawk. A kekawr ṭet chu Estheri chuan pawt ṭetin a khup chin chu a pawt thla a, a bak chu a hain a seh thler belh le. Ni e, a dik a ni, helai hmun hi kan chhuahsan a ngai, chhuahsan vat ka duh. Zawi tein Estheri chu a phun mawlh mawlh reng mai. An han en chian hnuah chuan Malingal ruh tliak chuan a tisa rawn tawn tlangin a ruh chu tlem hi a rawn lawr chhuak a. Chu thil Estherina han hmuh takah chuan, A ruh hi kan em lut anga kan tuam dawn nia, mahsela a na dawn nia aw, a han ti a. Mawla awm em, thing tangin cher rawh. A kut pahniha a lu dawm chungin Malin a lo ti ve thung. Estheri pawh chuan an kiang vel chu thim thamah chuan a han dap ruk ruk a. Thingtang ro pakhat hi rawn lek chhuakin a ulh tliak hmawk a, chu chu Malingalah chuan vuan betin a tuam hnan le. A na dawn a nia aw, i ke hi thluang rawh le. Tap deuh pur chungin a rawn ti a. Tichuan Esi chuan kekawr them chuan tuamin a ruh chu a hmet lut a, nghet takin a tuam ta malh malh mai. Ani Malina ti lutuk pawh chu ring takin a ṭe ṭhawt a, a ṭap zui nghal vak vak bawk. I kal thei angem? Esin a rawn ti a. Min lo kuah ding la, mahse tiang emaw hawl tur ka duh, tiin Malin a lo chhang vat. Chu veleh thim thama Estheri chuan tiang hawl tur zawngin an kiang vel chu a han dap leh a. Mahse chutih lai tak chuan an chhak lawkah thawm a rawn awm leh ta tlat. Bawng thaw ri suk suk ang hi thim zingah chuan ring ang reng takin a rawn ri suk suk a, Estheri hlau lutuk chu a per dawr. A thing ro chhar chu hmanhmawh taka Mali kuta hmeh belin a kuah a ding ta a. Tirawh, kal ang. Sawlam kan ding lam zelah sawn thlam a awm niin ka hria. Mahsela a chho deuh hlek mai thei. Vawiina thla kan lak lai khan ka hmuhin ka hria, Mali chuan a ti a. Chutih lai mek chuan an chhak lawk atang chuan patling nui ri huah huah thawm hi a rawn chhuak le. Chu awrawl chu rapthlak tak a ni. Tichuan hmanhmawh taka inkaihkuahin Mali sawina lam panin an kal leh ta a. Tuna an kalna lai hi chu kham hnuai ni mahsela a awih vak tawh lo thung. An tlak thlakna mual sir, mual dang nena a inkarah chuan kawr lian vak lo awmin chumi lam pan chuan hnim chu an pal phei bawrh bawrh mai. Awih lutuk lo mahsela hmun zawl tak kha a nih lo vangin a changin an tawlh thlu a. Tin, Malike chu a nat em avangin vawi tam an han sawl leh rih thin bawk. Chutianga rei fe tluk leh dinfawma an kal hnuah chuan mual inrina kawrte pawh chu an thleng ve ta a. Mahsela a hma lawkah ruah a sur nasat em avangin kawrah chuan tui a lo tam viau mai. A ria bengchhengin hmun leh hmunah pawh in auh lawng lawng loh chuan tawng ri pawh a inhriat tawn theih loh hial a ni. Chu kawr bulah chuan beidawng takin an han thu chawl a, mahse tihngaihna dang awm hek suh. Chu kawr tui inkhawh ri buan buan dai phei tur chuan an theih tawpin an inbuatsaih leh ta. Estheri chuan Mali chu kai thovin a kuah a. Mahsela kawr tui an dai dawn tan chiah tihah chuan rimthang deuh nghur hi rawn awmin an ngaih chu a tha ta hlek lo mai. Chutah hnung lam an han hawi let a, an thianpa pakhat kham atanga rawn tla thla. Rinrina ngei mai kha khabe bal uai deuh purin an hnung chiah a lo ding reng chu niin. A lu chu thisenin a bual huh nuai a, a kawr lah chu a thler nasain a pilh nuau mai bawk nen rapthlak tak a ni. A khabe uai pur mai atang chuan thisen hi a farin a far zawih zawih a, mahsela a thim em avangin chiang takin an hmu thei lo. Chutianga thawk leh khata an han hmu thut mai chu anni pahnih pawh chu an ṭe ṭhawt a, an hlau lutuk chu an per dawr. An bul mai, kawrtui inkhawh ri hum humah chuan an per lut dun ta a ni. Mahsela kawr chu a len lo em avangin tui chu inkhawh chak viau mahsela thui tak chu a len thei bik lo. Fit 30 vel chu tui chuan a len a, kawr pawn lamah an invawrh chhuak leh. Mali chu a kawng chin hnuai lam kawr chhung lamah a la inchih a, kawr ko tlanga hnim chu pawtin a thiannu Estheri chu a au vak vak bawk. Chutih laiin Estheri erawh chu a chhak deuhah chuan tuin a vawrh chhuak thung a, a thiannu Mali chu au chung zelin ani pawh chu a rawn tlu thla rawk rawk mai. Mali bul a rawn thlen hnuah chuan a kut pahniha vuanin tap chungin a hnuk chhuak a, Mali chu a chau zual tak zet. Lunga a insawhna lamah a chal chu nasa vak lovin a kak a, chuta tang chuan thisen a rawn hnam chhuak ṭiam ṭiam. Estheri chuan sawi nawk nawkin Mali chu a hmingin a ko mawlh mawlh a, dim taka kaihkuahin a kai tho le. Terrace lui ni awm tak lam pan chuan muang changin an tu chho leh ta a. Chutih lai pawh chuan an hnung lam atangin thawm chu a awm kal reng bawk. A changin an sir lawkah te chuan hmeichhe phun ri sep sep te hi a rawn awm leh thin a. An theih ang tawkin an kal chak ve nain an kal sawt lo ang reng kher mai. An kal chhung chuan rim thang deuh huam huam hian an vel chu a luah khat vek emaw tih mai turin a nam reng mai a ni. Chutianga hah leh thawri hrawk hrawk chunga an kal lai chuan an hnung lam hla vak lova tangin Mali chu ring tak mai hian an rawn ko va. A rawn kotu aw chu tu dang ni lovin a bialpa Rinrina aw ngei a ni. Tin vawi khat mai pawh ni lovin a kha tawk hian vawi nga lai mai hi a rawn ko va. Chu chuan an ni thian dun chu a ti chi aiin a ti hlau leh zual tak zet. Chumi hnu lawkah chuan an hma lam sir lawk thingkung awn bui mai zarah mi pakhat inbat tang uai hnuk mai hi an hmu leh ta a. Chu pa chuan hnung lam chhawnin thing zarah chuan thi tawh tih hriat takin a lo uai tang hnuk mai. An inhnaih tawh em avangin chu thil chu hmuh loh der mai theih kha a ni hek suh. Insut deuh hlawp hlawp a chu pa chu melh zawk zawk chungin an inkuah kal zel a. Mahsela chu pa zawn an thleng chiah tihah chuan thing zara inbang hnu pa chuan a lu chu hnung lamah rawn her thutin a hmel chu an thianpa Zodina hmel chiah chiah kha a ni. A hmaiah chuan thisen khang hi a bet nuai a, a hmai vun lehlam chu a inhik uai pur mai lehnghal. Tin chu mai bakah rawn then khum sungin ring vak lovin nuih sawh tih hriat takin a nui ri thum bul bul a. An ni hlau lutuk chu tre thawt chungin an kal sawk sawk. Chho zawng a nih mai bakah a nal em avangin kal chak thei hek suh. Tluk leh tlan an fawm a ni ber mai. Mahse thui vak lo an thlen hnuah chuan nui ri chu a tawp leh daih a. Hlau chung chunga an han leh hawi chu chu pa chu a lo awm tawh miah lo. Chutih lai chuan ruah a rawn sur leh tan ta a. Huan hlui ni awm tak, terrace hnim tak mai chu pal chho bawrh bawrhin a changin Mali chuan a ngal chu na tiin a ṭe leh ṭhawt ṭhawt ṭhin. A tiang hawl ber lah kha kawrte an tlaknaah khan an ti bo tawh bawk si a. Chuvangin a thian nu rinchhan tak meuh meuhin a kal bai ve ṭawk ṭawk ringawt tawh mai a ni. Tichuan inkaihkuah leh hnima inpawt tang chung zelin an theih ang angin an kal ve zel a. Rimthang deuh huamin a chenchilh reng tih loh chu thawm dang engmahin a ti buai tawh lo. Mahsela ruah chu a rawn sur tam zel avangin hmanhmawh takin an kal sawk sawk a. Reilo teah thlam hlui ni awm tak hi an thleng ta hlawl mai. An thlen hma deuh atang chuan mi an awm takin tiin an au deuh tuar tuar a, mahse chhangtu pakhat mah an awm lo thung. An va thlen hnuah chuan chu thlam chuan kawngka pawh a lo nei tawh lo va, hmanhmawh takin an lut dun vat. An chauh em avangin thlam chhuat thim zingah chuan che lo chang lovin an bawk hle hle ringawt mai a ni. Chutih lai chuan ruah pawh chu a rawn sur tam zel a. Kawl a phen a sain thlam bul lawk lawkah chuan ring tak takin trek hi a rawn tla ri leh dum dum thin. Mahsela an chauh em avangin chet zai an rel lo va, thlam chhuatah bawkin an rum ṭiah ṭiah reng mai. Mahsela rei vak lovah chuan thlam chu nasa vak lovin a rawn insawi leh ta. A rei telh telh a, a rawn insawi nasa telh telh. Anni hlauthawng lutuk chu inko mawlh mawlh chungin an indap a, bang nghenga thu in an inkuah chial mai. Chu thlam lah chu a tlu mai dawn emaw tih turin a insawi nghing lawih lawih a. Chutih laia karah an kiang hnai velah chuan patling nui ri uar uar thawm chu a ri kal reng bawk. A changin an pahnih hming chu lamin a rawn au ri leh ruai ruai thin a. Tin hmeichhe tap ri leh patling phun bul bul thawm hi thlam bang pawn setah chuan a awm reng bawk. Anni pahnih pawhin tih ngaihna an hre bik lo. An inkuah a, khur hlawk hlawk chunga ṭah zawih zawih loh chu tih theih dang kha an nei tlat lo va ni. A hnu rei vak lovah chuan an thawm hriat chuan a rawn luh khung ta ngei niin an hria. Thlam bang chu ben zawt zawt ang hian a ri phei zawt zawt a. Chumi hnu lawkah chuan thlam chhung boruak chu thil tawih uih leh rim chhe zet maiin a rawn khat leh ta hmuk mai. Chu thil rim tawrh har tak avanga an uak tuar tuar lai chuan an hma lawk. Thlam chhung thim tak mai atang chuan mitmu lian leh sen rum mai hian an ni thian dun chu a rawn melh kur mai a nih chu mawle. An hmuh rual rualin an ṭe thawt a, Estheri chuan Mali chu kaih pawh a kai tho hman lo. A awm a pawm chungin Mali chu a hnuin a hnuk chhuak hi a ni ringawt. Thlam pawnah chuan khur zawih zawih chungin a kai tho va. Chutah a zaka kuah chunga kalpui a han tum leh chiah chu Estheri chu sir lamah a leng lawp. Ani Mali pawh chu a tlu zui ve le. Thei leh thei lova inbeng kangin a sir lawkah a thiannu Estheri let reng chu tap chungin a han ko va. Vawi tam a koh hnuah Estheri pawh chu a rawn che ṭalh ṭalh. Mahse thawk leh khatah chuan Estheri chu palianpui dum ren run hian a ke ah manin a hnuk ta a. Estheri mang ang leh hlau chu tal zui tawp tawpin a ṭe tuar tuar reng bawk. Chutih laiin Mali pawhin a thiannu chu insut hlawp hlawp chungin a thlir reng a, mahsela a tan khan tih theih dang kha awm hek suh. Chu palianpui maiin a thiannu ke pahnih a vuan a, puan sutuin a lungphek a puan zo tak maia a vaw chawrh chawrh ang maia lei char vuak nana a hmang chu a hmu reng. Chu pa chuan a thiannu chu lei vuak nana a hman nasat em avangin Esi lu pawh chu a perin thisen chu leiah a luang kawi nuai a. A thluak pawh chu a per darh sung mai a ni. Chutianga thil rapthlak a hmuh avang leh a chauh tawh em avangin Mali chu a lu a rawn hai ta muai muai a, mit sulin reilo teah engmah reng a hre zui ta lo. A rawn harh chhuah leh meuh chuan kham an uaithlakna bul lawk tlang chung zawlah chuan zangthalin a lo mu a. Ruah pawh chu sur tawh lovin van chung sangah chuan a khat tawkin arsi an lo de sep sep bawk. A lu chu haiin a rit bur a, thei leh thei lovin a bul vel chu a han melh kual le. Hla taka ar khuang ri al al a hriat chuan tlemin a thla muang ve ta deuh. Tichuan che sawn hret hretin a kutin a han inbeng kang a, mahsela tumah a hmu lo. An puanin kaih pawh chu a ngai ngaiin a lo la awm a, chumi lamah chuan bawkvak titihin a tawlh phei leh rih. Vanneih thlak takin puan inchhung chu a tawlh thleng thei ta a, mahsela a lo thim kher mai. A reksek zawngin a han dap kual rawk rawk a, vanneih thlak takin a hiking lukhum, a chal zawna light awm chu a dap fuh ta hlauh. Chu chu ti engin hmanhmawh deuhin a khum rawk rawk a, chumi light eng lo tak rinchhan chuan a reksek chu a zawn chhunzawm le. A kut a khur nasat em avangin a hmuh hnuah pawh a bag chu a hawng lawk thei lo hial a ni. Tichuan dap rawk rawkin vaneih thlak takin a phone chu a hmu fuh leh ta a. Mahsela a tum ngial nain battery a law tlat, a nung thei tlat lo. Chutah a rucksack bawk chu hai lehin a thawmhnaw te chu a phawrh chhuak leh a. Power bank kha a pai ngei niin a inhria, mahsela a hmu mai lo. Chutih lai chuan pawn lamah thawm a rawn awm a, a lam pan a rawn tlan ri a ni. Chu veleh Mali che lai pawh chu a tawp chawt. Thawk pawh thaw tha ngam lovin thawm chu a lo ngaichang ta ran mai. Mahse chu tlan ri chu puan in pawnah chiah chuan a tawp chawt a. A nghak leh deuh vang vang nain thawm dang erawh a awm tawh lo. Thehmeh ang maiin a reh tlawk tlawk ringawt mai a ni. Mahse thawk leh khatah zo tak maia chung lam atanga pawh nawlh angin puan in chu a dawhin a dawk zawk a, a piah lam hla deuh hlekah a leng phei lawp. Chumi rual chiah chuan Mali pawh chu a au thawt a, a biling a balangin a tawlh sawn vat. Chutianga tawlh sawn lai chuan an thawmhnaw zingah chuan eng emawni hi a dap fuh a. A lukhum hma lama light eng rinchhana han thlek chian chuan chu a thil dap fuh chu Holy Bible hi a lo ni. A lawm tak zet. A kut lehlam chuan a awmah a kuah bet tlat a. Tin tumah a hmuh mai lo vangin a bul vel chu a lukhum light hmang chuan a han en kual leh rih. Chutianga hawi kual velna lamah chuan a hma an uai thlakna lai tak, hming ziahna lung sirah chuan a thiante pathum, Zodina, Rinrina leh Estheri te ding tlar hi a va hmu a. Anni pawh chuan amah chu chiang takin an rawn melh ve reng bawk. Chu thil a hmu, a phu chiang lutuk chu Mali chu a au chhuak thawt. Estheri lu chu a chal zawn atangin a kak phei huam a, a thluak leh thisen inpawlh chu a hmai velah a luang kawi nguai bawk. A kawr lah chu thisen in a bual huh nasa kher mai leh nghal. Chutah Mali lama a kut lehlam phar chung hian eng emawni hi sawiin a phun sep sep a. Hnung zawngin a awn riai riai a, khamah chuan zawi muangin a tla thla ta a ni. Tin chutiang bawkin Zodina leh Rinrina pawh chu amah mali en reng chung chuan hnung zawngin an awn ve riai riai a, khamah bawk chuan zawi muangin an tla thla ve leh. A ṭena chat em avangin Mali chuan aw a lawi a nei tawh lo va, a aw chu a chhang vek tawh. Chutianga a ṭhiante an tlak thlak hnuah chuan ṭap zawih zawihin thei leh thei lovin hnung lamah bawk a tawlh let leh ta a ni. Chutianga han tawlh let leh chuan mau bung hi a dap fuh hlauh va, rang takin a la vat. Na tia ṭhen tlawk tlawk chungin chu mau rinchhan chung chuan a ding ve hram hram hi a ni ber mai. Chutih lai chuan hmeichhe aw hian kham ko lam atangin a rawn ko niin a hria a, rang takin a hawi vut. A light eng chuan a chhun chiang hle mai. Nichin lawka a tlakna ah chiah khan thi hnuangin a thiannu Estheri ngei mai chu a lam hawiin a ding reng hi a lo ni a. A phu dawr a, zawi tein a thiannu hming chu a lam sep. A Bible ken lai chu a lama lek chhuak ta ngawt a. Mahsela engah mah a ngai lo ni awm takin Estheri chuan a rawn nuih thu mai. Chutah a kut pahnih chu lek chhuakin a lu chu a dawm a, a herh sawk sawk a, kar lovah a lu chu a herh bung leh ta hmawk mai le. A nghawng atang lah chuan thisen chu a chikin a rawn chik chhuak zawi mai leh nghal. Chu mai chu a la duh tawk lo nge ni. Chu a lu bung thi far zawih zawih chu lekin Mali vawm nan chuan a rawn hmang ta a, Mali chu a tre thawt. A lu rawn thlawk fual chuan a awmah tak fuhin thi chu a per chuai a. A hmai leh awm zawn velah chuan thisen chu kai thawtin vaneih thlak takin a tlu lo hlauh thung. A sir lawkah chuan Estheri lu chu a let reng a, rap thlak tak maiin a nui khek tuar tuar reng bawk. Ani mali hlau leh mang ang lutuk chuan a Bible ken lai chu paih lawkin mau bung chu a hawl a. Bai sauh sauh chungin tum bik lam pawh nei lovin a tlan chhe leh ta a ni. Tlang chung zawl leh hnim hniam te te bak ṭo lohna a nih avangin kal pawh chu tlemin a sawt ta deuh. Thawri hlawp hlawp chungin a bai a, tluk leh thaw a rual reng tih la kan sawi sual hauh lovang. Mahse chutia tlanchhia chu eng emaw hrui zamah hian inpalin hma lamah a per lawp a, bangah a va insawh chawrh. A tho zi ṭalh ṭalh a, a tlanna hnu lam an hawi chuan a chhak lam hla vak lova palianpui mai ding chu a light chuan a han chhun leh a, a khur zawih zawih tawh. Tin, bang a tohna avang khan a lu lah chu a hai chuai chuai mai leh nghal a, mahse muangchang hman ni hek suh. A mau tiang leh bang rinchhan bawk chuan a tlan leh ta. Chutiang a rei vak lo bang hrula a tlan zel hnuah chuan a inngaihtuah harh thut a. A light engah chuan bang chu han thlek chiang a, a lawm rilru ang reng kher mai. ICFAI University far hmun fencing a ni tih chu a hre chhuak a. Tichuan chu fencing hrul zelah chuan kalin tlema a hniam lai deuhah chuan a lawn liam ta a ni. Far hmun chu a thim deuh mup a, mahsela a hnim vak lo vangin a tan chuan chet sawn vel pawh awlsam viau mai. A mau hawl chung chuan a kal ve zel a, mahsela a chauh tawh em avangin far kung lian tak nghengin an thu chawl leh ri. Chutia mai michhing diar diara a thut lai chuan a hming ngei maia hmeichhe awina zawi te a rawn ko chu a hre ta a. Vawili vawi nga vel lai chutiang a rawn koh hnuah chuan ani pawh chu a rawn meng ta diar diar mai. Chesawn chuang hauh lovin aw rawn chhuahna lam chu melhin a hawi kual vel ruai a. A light chuan far hmun chhung a thlang lawkah tree house chu chhun fuhin chu tree house ah chuan hmeichhe pakhat hi amah hnung chhawn zawngin a ding reng hi a lo ni. Mahse thawk leh khatah a bo leh ta thut. Chutah Mali chu thawri deuh kawkin a kiang vel chu thlirin a han hawi kual deuh zak zak a. Mahse thawk leh khatah a hma zawnah chiah chuan tun lawkah a hmuh hmeichhia ngei mai kha a lo ding leh reng tawh. Chutih laiin chu hmeichhia chuan lehlam a hawi tlat a, Mali pawh chuan khur dat dat chungin din chhuah a han tum ve le. Chutianga a inbuatsaih lai chuan a piah lawkah hmeichhia chu dam tak mai a rawn tawng chhuakin, Nula, min hlau suh, engtin mah ka ti dawn lo che, a rawn ti a. Chu nu lam chu hawi pheiin che chang lovin thawh mai inpein a tiang chu a vuan reng bawk. Chutah chu nu bawk chuan, Thiam lohna ka nei lova sin, a rawn ti leh. Mali chuan a ngaihna a hre lo tak a zet. Ka chanchin dik tak chu hei hi a ni. Gauhati-a awm kan ni a, ka hming chu Romina Roy a ni. Mizoram Hindi Training College-ah lecturer ka ni a, mahse kum hnih chauh ka thawk hman thung. Mizo te hi an felin kawm an nuam a, in rama hna ka thawk pawi van nei ka inti tak zet thin. Mizo thian tam tak ka nei a, ngaihzawng pawh kan zirlai mi Mizo ka nei bawk. Chu Mizo tlangval nen chuan kum hnih dawn lai mai kan inngaizawng a. Kan inngaihzawn chhungin vawi khat mah inhauh leh intih thiam loh kan nei ngai lo. Hlim takin kan awm dun a, ka hmangaih em avangin ka hnam phatsan a, pasal atana Mizo neih pawh ka thlang ta hial a nih kha. Tichuan hun rei tak kan inkawp hnuah chuan chu Mizo tlangval nen chuan kan che sual ta nge nge a, amah pawhin nupuia min neih a intiam ta bawk. Chuvang chuan vawi khat mai pawh ni lo, hun kan nei apiangin kan mu dun ta ziah kha a ni. A tawpah phei chuan nau hial ka lo pai ta a. Chutiang a nih takah phei chuan nupuia min neih vat a tum ngei ringin kei pawh chu ka hlim tak zet. Ka rai thu pawh chu hrilh ka chak zek zek reng a ni. Tichuan kan pahniha kan len dun fo thinna tlangah chuan kan leng dun leh ta a. Hlim takin thil awmzia ka hrilh a, a nupui ka nih dawn avanga ka lawmzia thu te, Mizo nunzia ka lo zir ruk nasat thu te pawh chu. Mahsela a ni erawh chu ka thusawi chuan a ti lawm phat a tlat lo mai. A hlim ve ka rin teh reng ne. Chu mai bakah a ni chuan nupui fanau nei lai nih thu a sawi ta a nih kha. Khatih laia ka thinrim zia leh mak ka tih zia kha sawi nasiak hauh lo vang. Chutiang a nih takah chuan nupuia min neih theih loh thu min hrilh a. Tin chu mai bakah ka pum chhunga naute chu paih turin min la ti zui bawk. Kei chuan rilru na tak chungin a nupui ka ni thei dawn lo a nih pawhin kan pahniha kan fa lo piang tur, ka pum chhunga mi chu ka enkawl mai ang tiin tan ka khawh a. Mahsela a ni erawh chuan ka la tih mual pho a hlo avangin naute chu paih tur leh a senso pawh amahna tum vek tur thu min hrilh zui leh ta kha a ni. Mahse kei erawh chuan engti kawng mahin ka phal lo bur thung. Tichuan nasa takin kan inhnial a. Kut hial thawhin naute ka tih tlak loh chuan tha min vau zui ta hial a. Mahse kei kha chuan naute tih tlak ai chuan thih mai ka duh thu ka hrilh thung a ni. Tichuan kan insual zui ta chiam a. Ka hneh lo vang leh ka thu ka sawhsawn duh lo vangin min rek hlumin khamah min paih ta a ni. Ka hmangaih ber khan min ti hlum ta tihna a nih chu, a ti a. A thusawi tawp lamah phei chuan a lung a chhiain a tawng pawh hriat a har tak zet. A thil sawi chu Mali pawh chuan uluk takin a lo ngaithla a, a chil la lem ri khalh mai. Chutianga a dunga sawi zawh tak hnuah chuan chu hmeichhia chuan muang changa Mali lam chu rawn hawiin hmeichhe hmeltha leh pian nalh tak, hnarngul sang vah mai niin a hmel chuan Mizo pawh ang ve lek lek. Mahsela thisen nei lo tih hriat takin a vun chu a dang var hluk thung. Ngawi rengin Mali chu a en a, reilo te a lungngai hmel leh khawngaih thlala tak chu reh tial tialin thinrim hmel bawk a rawn pu leh ta. A mitkhur te chu lo thukin a mit atang chuan thisen a rawn luang chhuak nguai nguai a. A hmai vun pawh chu muang changin a rawn sawng te leh ta telh telh mai. Mali pawh chu a ngaih a tha tawh chiah lo. A thin chu a phu dup dup a, a tiang rinchhanin muang changin a rawn ding chhuak ve le. Chutih lai chuan chu hmeichhe thlarau chu ṭeng chhuaiah rawn ṭawng chhuakin, Ka hmangaih ka neih theih loh chhan chu nangni ho vang hi a ni. Ka chhuah tawp lovang che. Ka tawrh ang bawk kha ka tawrh tir ve dawn che a ni, tiin Mali lamah chuan a rawn kal phei ta chhut chhut a. Ani hlau lutuk chuan a tiang hawl chungin theih anga chakin far hmunah a tlan ta chiam mai. Mahsela a rawn um zui ve zel avangin a hlau lutuk chu a khur zawih zawih a, a tiang pawh chu a vuan nghet tha thei meuh lo. A changin a lum a, a changin mawng tawlh zawngin hnim zingah a tawlh thla thul. Chu far hmun chhung khawk rum rum khawp chuan chu hmeichhia chu a nui uar uar reng a, a chang leh lungngai tih hriat takin a rawn tap leh chiam thin bawk. Mali tan pawh na tih vel kha sawi theih ni tawh hek suh. A hlau em avangin na a nei tih pawh chu a theihnghilh hial ta ve ang. Far hmun chhah taka pelh chuan khua pawh a lo var dawn tawh a, leilung pawh a hmuh theih tan tawh. Mahsela tlan luhna tur in leh mihring reng reng hmuh tur erawh chu pakhat mah a la awm lo, hnim pik tak tak tih mai loh chu. Tichuan mumal lo zetin Mali chu thaw hlawp hlawp chung leh ṭe tuar tuar chungin a tlan zel a, a tlanna chin pawh chu a hre tawh lo. Vawi khat phei chu a tlana hnim pik chu a lo tawp thut a, leng kir ang deuh ni mai hian a hria. Hmun sang ve ang reng takah hian tla thla dawpin chutih lai phei chuan a thi dawn ngei tawh niin a inhre hial tawh a ni. Mahsela a rilru chi ai leh um zuitu nei reng avang chuan chak ta sawt niin a inhria a. A tiang chu nghet taka vuana intung tho lehin a tlan chhe le. Chutih lai te pawh chuan a hnung lamah chuan hnim pal ri leh thawri hrawih hrawih thawm te chu a awm reng a. Hmeichhe nui ri leh a hminga ko ri chu a mang hriat ruai ruai reng bawk. A chauh tawh em avang leh a hlauhthawn em avang chuan a rilru chuan mu leh mal a nei thei tawh lo hi a ni ber awm e. Chutiang chuan chhuk zawng hlirin a tlan a. Thui taka tlan chhiat hnuah chuan hnung lam atanga rawn nemtu awm ang maiin hma lamah a per dawr. Boruaka a kang deuh vuaia a inhriat hnuah chuan a tla ri thlawr a, a lu chu a na ngut ngut mai. A khawhmuh pawh a fiah lo tial tial bawk. Chutah mipa aw hian, Lo tlan teh u, a tih ri chu a hre deuh ruai ruai a, a bak chu engmah a hre zui ta lo. ICFAI University College building thlen hma deuh kawng kawi lai, kawngpui chhak hnim zing atanga hmeichhe pakhat rawn tla thla thlawr an hmuh chuan ICFAI University-a security RC-a chuan a thian security dangte kovin an han tlan chho vat a. Chu hmeichhia chu a hliam nasain kawngpuiah chuan thisen a lo bawn nuaih mai. A marte dekin a la thi lo tih an hriat chuan security pakhat chhuan Mawia bike ah chuan chuan tirin amah chhuan Mawia nen chuan an ṭawn belh bawm a. Tichuan Synod Hospital Durtlangah an tlanpui ta a ni. Tin security RC-a chuan Durtlang North yma te pawh rang takin phone in thil awmzia a hrilh nghal bawk. Thla hnih lai a liam hnuah chuan Mali chu a thian dangte nena a hma an kalna hming ziak tlangah bawk chuan an kal leh a. Mahsela khama uai tur ni lovin an thian boral ta te thlah nan a ni thung a ni. Hlim takin an ei tur pai ang ang te eiin thla te an la chiam a. Chutih laiin a ni Mali erawh a hma an tlakna lai hming ziakna lungpui bulah khan an hun tawn rapthlak tak te ngaihtuahin tiang rinchhanin a ding vang thung. Chutianga din reng lai chuan hming ziakna lungpui chu han en chiang a, mak a ti kher mai. A lungphu chu ri dawtin a inhre hial a ni. Chu lungpuiah chuan lian ang reng takin hming hi a lo inker a, chu hming chu Romina tih a ni. Chu hming lo inker a hmuh rual rual chuan a beng bulah zawi te a hminga ko ri a hre leh ta a. Muangchanga han hawi chhuah chuan a hnungah chiah a hma a hmeichhe hmuh ngei mai. Rominai kha hmel rapthlak tak pu chungin a lo ding leh reng tawh a. Thinrim hmel taka melhin thawk leh khatah Rominai chuan Mali awmah chuan na deuh a nemin chu kham sang tak maiah chuan Mali chu ṭe ruai ruai chungin na ta thla ve leh ta. A piah deuha an ṭhian infiam mek te chuan Mali ṭe ri chu an hriat rualin an rawn hawi phei a, mahsela Mali chu chhan hman a ni tawh lo. Chu kham sang zet maia a tla thla lai an han hmuh chuan ring taka ṭe bak chu tih theih an nei tlat lo va ni. Chu thil a thlen aṭanga kum thum laia liam hnu January 2021 a lo nih chuan mipa ṭhian ho rual khat hi chu hming ziak tlangah bawk chuan leng khawthawng turin an kal leh a. Hming ziakna lungpui hnuai, lungpui tohlawt zawl zau angreng takah chuan thu khawmin an thil paite chu an ei vel mek a ni. Chutih lai chuan an zinga mi pakhat chu chu lungpui tohlawt atang chuan a tla hlauh mai a. Mahsela a tlak lai leh a tlak dan erawh a thiante chuan an hre hauh lo. Mahsela vanneih thlak takin chu khamah chuan a lum thui lo hlauh a. A na vak lo nain a hmun a rem lo em avangin lak chhuah erawh a buai thlak tak zet. Khawthim hma deuha tla a ni a, Durtlang North Adventure Club te chuan nasa taka lak chhuah tuma an beih hnuah Zan dar 11 velah an la chhuak thei ta hram a ni. Hliam tam a nei lo va, a insawhna vel hliam tehna verawh chu a nasa ang reng viau thung. An lak chhuah lai hian a chauh em avangin ni khawkhe lovin a awm a, rang takin hospital lam an panpui vat. Mahsela a hnua a tlak dan an han zawh leh pawhin mumal takin a chhang thei bik hauh lo mai. A tawp ta.